Khawvel sumdawnna chak tak hi chulwa akal theinan chuan thil pakhat pawimawh em awma chu tuialhthei ani he tuialhthei Khawvel tinung tu ber hi ram hrang semchu ani theinan tuipui kawng pawimawh tak awma chungzinga pawimawh ber chu Strait of Hormuz hi ani Persian Gulf atanga tuipui thlenma a Tuipui Zim Te mai marlama Iran ramle chimlama Oman baka United Arab Emirates te inkara hi mel somni panga vela zau chau ania mase he kawng Zim Te hian Khawvel nunphung athunun tlatani kumin sangni somni le paruk chung hian he tuipui kawnga hian buina asukna sa hle maya ram hrang atanga longlian pui chak khai phurtu te tan chuan ahim to lo hle ani kumina he tuipui kawng aron boi chho dan chanchin hi thilthleng thut anilawa kumtam tak atanga Middle East rama in ngirnghauna le ram lian te in elna borok ron pok chok ani ber han ngai to awang la longlian tak tan chuan he kawng Zim tak kawng zo hi thilhu phur om ber ani to a an pi loka chuan sipairal thum kengin an ron uma van atangin drone te missile te hmanga be thut theidin hmuna an ding rengani manlai chuan he kawng hi sumdong te tan hlokna le ro sumlak lo na hnar ber ani thina ma se tuna chuan ral kheldar rik vong na mun Khawvel pomin thok chel mewa an thlir thup mun alo ni ta Khawvel pom puya tuialhthei man ralzat atanga chutin za zela somni atanga somthum inkar hi he Hormuz Tuipui Zim Te atang hian nitin akal tlanga he kawng hi darkar rei lote chau po pingta se Khawvela thilman hi alek tam takin asang ngal donani chutiang taka mun pawimawh ani awang chuan he mun thunun tu ni hi Khawvel thunun tu ni na tluk khiala ngai ania Iran ramtan phei chuan an kot chhuah an du huna an khar thei le an hon thei anga an ngai ani kan soi sinzom le ma in he video hi ilo like lo ni chuan khonga in lo like la tin hype kha min lo pek sak ve sham bokang che tin kan video te ilo hluta ilo entu zel ani chuan min lo subscribe la tin notification bell kha min lo on sak don bokania isir sinzom leang le hei tak hi ramdang te ne na an boina hnar ber ani tarenga kumina hian thilthleng adang lam ta hle a Khawvel mundang abikin Red Sea lama hauthi helhoin Israel lena inzomna nei longte an beina satak awangin longtam tak chuan chu konga kal lovin he Hormuz lam hi an ron panta supa nima sala he muna po hian himna aum chuang lo Iran sipai pol chak tak mai Islamic Revolutionary Guard Corps te chuan an ram tuipui ram rebel wanga puin longlian tak te chu an mana achang le an ral thom mangin long kallai bul hnaya te chuan silai an met poka heng thilthleng te hian long khaltu te thlaphana na sa taka thlenani long company lian pui te chuan an long te hi thon chu an hre pha hle a thil phurhna man te insurance man te aron sang chho ta hle ani he mun hi ataka han mu chuan thil boi thlak le mak tak ani chimlama chuan oman ram chhunga mi tlang lian tak tuipuya in nimphung wang nei awma marlama ero chuan Iran ram tlang sang takin a hol thunga he Tuipui Zim Te chhunga hian longte chu andu tu nalaya an tlan thei bik lova tuipui thuk tok lo awang le longlian lutuk te ta na tlan kol a har sat awangin kong siam chop ang main longtlan luna le chhona kong mel ni vela zau ve ain kara mel ni vela zau rok hlang siam ania heng longlian pui tlang tiat setalian mu phak lo khopa seite hi he kong Zim Te a hian in hnung dolin an tlan tluk thrin ani an lianin an rit ema che thut angai poin an che zung theilo chu tak chu an mani be ol samna lai takani bok kholum uchuak tak mai ni savol vol noya henglong pu te hian an mit la son mi lovin radar le anvel borok chu an thlireng angaya thlirkar te takte te omkhom jing atang chuan engtik line nge speedboat emo ral thom phurlong te aron chhuah don ti a hriat lova chutiang tak chuan Khawvela sumdawnna kawng lian le pawimawh ber pakhat hi hlo om le thlaphana in atom me kani kumin sungbika boina lian zual chu thlamasalam atang khan aronin trana ram lian pui ten an thu nei na hum hal nan he hmuna hian longsi pai te le thlona mangin thuam an ron chek khoma America le athurol puiram te chuan sumdawnna kawng hi volunteer ani theinan ti in sipai chakna an ron chhop chuka chu chuan Iran nen in hnialna na sajok a thlen le ta ani longpu pakhat chuan athilton asoina a tuipui thuk le re tak maya an kal lain thok le khata speedboat chak takin an ron hol thuta ral thom kengin long chunga an ron luta an bung ro le long zong chu an thu hnoya an da thu asoya
hetiang thil hi kumin chung hian vui tam tak a thleng to a Khawvel pumin he hmun hi hlau thona nen a thlir mek ani he Strait of Hormuz chanchin hi chhui kir don ta ila kum somthum somli liam ta a Iran le Iraq Indo puilai khan hetiang che hian longlian te hi be an lo ni to a khati hun lai khan long zatam tak ti siat ania tuialhthei maktadoi tam tak tuipuya farin nungcha tam takin an tur pha ani kha kumina hian chu hun rap thlak tak chu ron thleng non le tur anga ngai thein borok ein lum let meka tun tuma ero chuan man lai ral thom ang mai mai ni to lovin khol manga thunun thei drone te radar hlawom tak tak tele man ro thar hlak man ani to a hetiang khopa ralmuang lo le hlawom ani taka wang hian long company then khat chuan kong hlazok le man tawzok thlangin Africa thanglam sira ankol tangot mai ani ma se Khawvela tuialhthei pechuak nember te tan hian he kong lo hi chhuna dang awm lo tlukania chuwang chuan hlawom hle ma se himna zong chapin he thina kong hi anzo angai meu si ani ti chuan he tuipui mita mu theilawa thuneina in chuna hmuna hian engtika nge borok ain thlak don ti chu Khawvel mi puiten kan ngai chang mek ani sumle pailama Khawvel din mun soi hing dot thei khopa thil ti thei he tuipui zim te hian thuruk tam tak apai ani he tuipuya boina hi abul tan na chau alania atakrama chuan Khawvel pum sumdawnna pui ber pakhat ti siat mek ang ani kumin chunga thil thleng kan thlir chuan he Strait of Hormuz hi tuialhthei phurlong te chau kalna ani lova Khawvela kan mamo ni tin ei tur thuam hno khol bung ro chi sang sang le damdoi thlangin he tuipui kawng zim te atang hian aron suak thin ani hetiang khopa kawng pawimawh ani awang hian he hmuna boina achu apiangin Khawvel hmun kil khor ber bera cheng te po in angong kan tur lo theilova tuialhthei man asan rolen thil dang man asang ve ngal zela chu chuan mira thei te ei in thlengin angonga na channa le sumle paidin hun tlak nemna hial a thleng thei ani chuwang tak chuan Khawvela ram lian le thil ti thei America le athurol puiram te chuan he tuipui kawng hi pinglova siam turin thei top an chua an sipai longlian pui tele thlona hlawom tak tak tenen he hmun hi an vil reng angai ta ani ma se hetianga ram lian ten ral thom nena he hmun an ron op be na sat pau le a chhevela ram abik takin Iran thin aura chu chon borok ati so sang le zual thin ani Iran tan chuan he Strait of Hormuz hi an kot kaya nia an mani theina le thil ti theina pho chuanan he hmun aya tha hi awm lo Khawvel ram lian ten sumdawnna le thil dang danga an shekna ata tal chuanan le an mani an ron ngai ven theinan he tuipui kawng hi ran chana an hmang thina an sipai te chuan long tereuh te chak tak taka tan thei hmangin tuipuya longlian pui kal chu an ti boi thina hetiang hi kumin chung phei chuan a hlor em ani hetiang long tereuh te hi ral atanga mu thei mai lo radar ate po lang tha thei lo an ni awangin thok le khata longlian pui bula an ron lang thuta ral thom tha tak kengin long khaltu te an ron tina achang phei chuan long chunga lutin long chu hmun dang daya an throi thina ni Khawvel in rel boldana chuan tuipui laia long tlan te hi chu zalen taka tlan theitur an ni lain ramrek hamdan le tuipui huam chin in chu na hian hetiang boina hi a hring chuak reng ani ram then khat chuan hiang thil thleng te hi in run ang hialin an ngaya a then te ro chuan an ram himna tura an ti ve tur renga an ngai thunga hemin kara hian sumdong long te chu atur tu bera an tangta ani han ngai to chin te longlian pui mai fit sang chuanga thui chak khai makta doi tam tak phur chu he hmuna hian zoimongin aron tlan luta a khaltu captain le a hote chuan khodang reng an hoi theilawa zana lo ni phei chuan thlaphan na azwala thlaeng roi hnoya chuan tuipui phone hlup chu an thlir renga radar screen chu an mitin a chui reng boka chuti lai tak chuan radar a chuan thil engemaw che chak tak mai aron lang thuta chu pakhat chau ni lovin a rolin an ron lang thut meya ral kheldar chu ti ri kani longchunga thokte chu an himna tur hmun an lo ro mansa lampanin an tlan khom ngala radio atangin vau khanna rol lian tak aron risoka chu longchu ding tur le an thu oi tura hril an nita a hetiang din hmuna hian longlian pui te hi an che hlei theilawa han tlan siat san emo han kwal thut emo a theilo awangin an mani man tura ron kalte tan chuan ei tur siamsa angvel an ni to thin kumin chung ringot po hian hetiang thil hi a thleng nol to a longa na thok te phei chuan an nun na thapin he na hi an thok ani ber to an chung te lamtan po ngai thataka om thei ani lova Khawvel hmun danga na thok te ang lo takin he tuipuya na thok te hian engtiklai po in thina hlim kor an zo rengani
kumin sang ni somni le pruk chunga thil thleng kan thlir chuan thil danglam tak pakhat awma chu ral thum changkang technology thar man aron ni ta hi ani manlaya chuan silai le ral thum len pui hmangin longte hi anin be thina ma se tu na chuan khol thlok manga thunun thei drone te chu van boro ka le tuipui hnoya anron hmangtang kai ta ema heng drone te hian thilpok thei hlau om tak phurin ral khat atanga thununin longte chu anron be thut theya tui hnoi atanga long ron be thei tu khol te po kumin chung hian man ani zeu to ani chu mai alani lo longin akal na tur a hriat theina khol GPS le navigation system te chu cyber attack mangin anron ti boya long te chu an omna hmun dik tak hrilovin an vak vaya ti chuan olsam takin man theidin huna an loading ta thina ni hetiang taka manro changkang man ani tak awang hian long company te tan invent a har le zola an long te ven himnan sipai thiam bik le ral thom changkang jok an man angaya hei hian sum kalral atisang bokani thil ni na omzia dik tak chu hei hi ani Khawvel in rin tonna le sumdawnna rin pui ber a chiat lo nan nasa taka ven him angai mek ani heng boina te awang hian long company lian tak te chuan thutluk na khir tak an siam angai ta a hlau om ton tlang ai chuan ti in long tam tak chuan he Strait of Hormuz le Red Sea pumpelin Africa khomol pui chim lam top Cape of Good Hope chu an hel tangot maya he kawng hi athui ema nisom atanga nisom ni thlengin kalna hun adu rei pha ani long ti nun na khol le sumsen so po aletin asan pha ta ani insurance company tela in hlau asan awangin an mante anti tau chho boxia chu thil mana aron lang chuak ta zelani nima sela tuialhthei phurlong te tan chuan he Strait of Hormuz hi pumpel thei ani ve lo tlat mai Middle East atanga tuialhthei ron chuak tur hi atam awangin he kawng zim te hi an paltlang ngei angaya hei wang tak hian khawvela tuialhthei pesuak tu lian ber chu phuar be angmain a che thei lova a thei dan danin long sipai te ven himna hnoya tlan chiat zai relin an kalangai ta ani chutiang ani rualin tuipui chung le avela nungcha tele borok thiang hlemna tur lampo ngai tu angaya heng tuialhthei tam tak phurlong te hi ral thom wanga apok emo tuipuya tuialhthei makta doi tam tak abo ani chuan khawvel chanchina tuipui bolhlo chiat nara phlak ber a thleng thei bokani hetiang hian kumin chungin he Strait of Hormuz a hian hlau om chi hrang sumdawnna lam le himna lam a chevel borok thlangin boina thleng mup maya boina azia hun tur hi a hriat lova he tuipui zim te chhunga hian khawvel ma hun chu a in ngat mek ani ti hi a chiang hle khawvel hriat lo le mulo hian he tuipui hmuna hian engtiklai po in erna le in beina a om renga mu thei ral thom mai baka mu thei lo fin na manga in beina hian borok ati tang thale zolani ramdang thil phur long lian tak te chu hlau thona nen malam panin ankal shama sipai long te po in an ven him tur long te chu chatla khau lovin thei top cho in an veng ve bok borok arita mi zong in thil poi lian zok a chua lo nan an thok an chel thap ani ber ma se hetiang borok tot lutuk hi engchen nge adai don ti le engtin nge kumin chung hian he tuipui kong pawimawh tak hi akal zel don ti chu zona lian tak ani khawvel mi pui mit chu Middle East tuipui zim te a hian a fu thap ani tuipuya boina hian khawvel ram lian te in leichinna anghong chhodan hi thil na mai lo tak ania he Strait of Hormuz hi tuialhthei lon chhona kongka ani mai baka khawvel ram lian ten an ral thom an pho chhona tual zol lian ber ani tel tlat ani America sipai long lian te hian he hmun hi kum tam tak chung chu an lo vil to a khawvel sumdawnna akal tuan theinan ti in he tuipui zim te a hian rorel an tumani nima sela thil thleng mek kan thlir chuan khawvel din hun a in thlak danglam mek ti a hriat theia chaina ram ang khawvela thil siam chuak nem ber le tuialhthei mamo na saber po in he tuipui kong hi a thlir uluk hle ani anni chuan Middle East atanga tuialhthei an lak lu hi an ram mamo ani awangin he hmun hi aping ani ngat chuan an ram sumdawnna a ngong lian tak anei don ani ti an hria chuwang chuan Iran nen po in leichinna thatak an siama ramdang te nena an in hir ngona kara hian aruka thil thunun theitu ni an tum mek bok hetiang ani awang hian he Strait of Hormuz tuipui hi Middle East ramte boina chau ni to lovin khawvel thunun tu ni in chuna ramlian te in elna le in phiaruk na hmun puya achangta ani mu theiral thom in beina pia lama hian thil ti theina le sum le pai manga in beina akal tel renga chu kumin chunga boina ron choka po hian alang chiang hle he hmun pumpel dan tur hi ram hrang ten an ngai to na sa hle a
Saudi Arabia le United Arab Emirates te chuan he tuipui zim te kaltlang ngai lova tuialhthei thon chhuahthei na turin leihnoya pipeline pipeline te an siama chu ramrikanin tuipui lama oman tuipui le Red Sea lama te po an siam hialani ma se heng an ro man na te hian Strait of Hormuz up chhuahthei zat aphak lo na sa hle maya tuialhthei Khawvelin amamo zat atam em awang hian longlen puipui manga phurlo chu ti ngai na aum lova pipeline manga thon chhuahthei zat chu tuipui lian taka tuifar khat angvel lek ani chu wang chuan he mun hlo om tak hi an kaltlang ngei angai thin longchunga thokte din mun han ngai to phei hi chuan an khongai thlak hle a thlatam tak chung tuipui chunga chungte ngain hun an manga an hna a ha thlakin borok alum sia chuta hetiang khopa mun hlo oma nunna thapa he mun an tlantlang angai hi chu an hoi sen tak zet ani kumin chung hian longa thokte hian ril ru lama thlaphana na satak an toka then khat phei chu an na thona mun atanga mante an longka che sakte an nia Khawvelin amamo amu theina na thei top an chhuana sajia hi kan mu mai fo thin sumdawnna akal tlonga kan nitin mamo ol sam tak le tlomte a kan mu thei chan chu heng tuipuya hoi sen taka fe chok te wang hi ani ti kan hriat pawimawh hle ani ti chuan kumin chunga he Strait of Hormuz bula boina thleng mek hian Khawvel hi ain zom khom vek ani ti min hriat tir chiang hle a tuipui zim te pakhata boina chuar wang hian Khawvel pumin atwara thilmante asangin eitur le mamo nitin eizonna te ati boi vek theiani manlai atanga tun thleng hian he tuipui kong hi chu pawimawh a manlai atanga tun thleng hian he tuipui kong hi chu pawimawh na alangai rengani mihring finna le thiamna te sangin thlona le khol changkang tak te om to ma se tuichunga bungrorit tak phur chu alahim berin aman alatlom bermiaw ani nakin hun kan thlir po in he Strait of Hormuz hi chu Khawvel sumdawnna pawimawh tak ani chunjom zel dona ramlian te le helpol te hian andu huna Khawvel hi he tuipui kong atang hian an lavau chunjom zel ngeiang ma se mihring te hian har satna le boina lian tak kara po kongzon chhuathiamna mak tak kan neya hetiang hlo om kara po hian longkhal tu te le ram hroi tu te hian him taka Khawvel akal theinan ma an la zel don ani ti chuan Khawvel boina in achim boi thei lo le in ngir ngona tuipui phone velin ati chiat thei lo himna tak chu Khawvel thila aum lo ti hrechungin nitin kan nundana mahun thlir thiam pawimawh hle ani samza pasari changsom ni pathum atanga changsom ni pali a chuan tuifin reta longlena zukkala tuizau tak chungte a na thok thin te chuan lalpa thil ti tele tuithuk taka athil mak ti te chu an mu thin ti na inziak Khawvel tuipui chu thlipui le hlo omin atom renga mihring te thiamna le ro puina hian himna tak min pe thei lo longlian le chakber po tuipui phone laka ader thong thin chutiang bokin kan nun hi boina in min noi changin chungril thlaphanna in min lo fo thin nima sela tuipui thunun tu pathian kan nei awangin kan hima Khawvel hian himna min pelo Isua chawin min pe ani